Tun tumah chuan Rangoon lam atangin Pu Pa Uka, Pu Robert-a hianin raltlan chungchanga a ngaihdan te a rawn sawi a, chu chu kan ngaithlain kan thlir ho anga, tichuanin sawi zau ngai lai te a awm a nih leh kan sawi zau leh turah ngai ila tha awm e. Umm engpawh ni se, kan en nghal ang. Aw hello, tukin zingah My Well My Dream channel atanga thusawi theihna hun ka nei avangin ka lawm e. Ka hming chu Pu Pa Uka min ti a, Rengunah hian Pu Robert-a min ti thin. Robert-a. Pa Uka pawh min ti tho. Tun tuma ka sawi duh ber chu kan Chin refugee leh Pu Sailova chungchang te kha nia. Chu chu han sawi zung zung mai ila, kei chuanin Pu Sailova kha demna tur ka hre hauh lo va. Mizoram kan unauten he channel hi min lo thlir sak leh Pu Sailova ngei pawhin lo hria sela ka duh a. Chu chu eng vanga sawi duh nge ka ni tih chuan hei kei phei chuan ka hre lawk lo hial a, an sawi nasa a, Kawlphai, Vaphai atangin Rengunah ral kan tlan ve a. Chu chu Pu Sailova chungchang kha an sawi nasa a, a dem te pawh an awm, dem lo te pawh an awm a, enge i ngaihdan min tia kan thlir ve a, a hre hnuhnung pawl hi ka nia. A chhan chu ka zin kual reng a Bangkok lamah te ram hrang hrangah. Chu chu kan sawi tum zawk a chu Pu Sailova khanin e kan refugee te hi an lo hausa khawp mai, an duh duh an lei an pawt thla discount pawh an dil lem lo tih chungchang te kha ka han sawi hmasa duh a. Nia, Mizoram unau ten in lo thlir ngei pawh ka beisei a, hei ral tlan tih ah hian a chhan chu in hre vek tawh awm e. Hausak vanga rawn tlan kan ni lo va, retheih vanga rawn tlan pawh kan ni lo va, silai, ri leh bawm hlauh vanga tlan kan nia. Chu chu engvangin nge ka sawi duh tih chuan a tun hma atangin Myanmar chu ram rethei kan nia, Singapore ah te an kal a, Malaysia ah te, USA ah te tiang khan fate hi a tam zawk an awm nuk mai a ni. Sum tam tak an rawn thawn thei a, chhungte pawh an chawm nasa. Chuvangin hei keini Rengunah pawh ral kan rawn tlan a, entir nana keini hi a rethei pawl kan nia. In luah man hi nuai hnih sing nga atanga nuai sawm inkar thleng hian an awm a. Chuvangin a rethei leh hausa ral tlan theuh theuh ah kan in ang lo a ni. Kan sawi goal tum chu Pu Sailova khanin e chutiang khatiangin an awm a tih thu ah khanin tuna ka sawi ang khan Keini Kawlphai hi Chin ho te maw, Chin mi te, Zo mi te, Zo hnahthlak kan thawk nasa a, mahni khua leh a chheh velah i ti mai ang, sumdawnna vanga hausa te, fate vanga hausa te an tam mai a ni. Nichina ka sawi ang khan ral tlan tih chu silai leh bawm tlak hlauh vanga tlan kan nia, hausa an tam lutuk. Myanmar ah hianin tun reng buna ka sawi ang chiah pawh kha a ni tho tho. Chuanin a karah han sawi zeuh ka duh chu thu kar tla ah hei Rengunah tun mai a thil thleng a ni a, a kohhran hming chu sawi lo ta ila ral an rawn tlan ve a, mi 200 thum dawn lai ni awm e, chu chu kohhranin awmna a thlawnin a lo pe a, thawmhnaw te, pher te, mutna te, lukham thlengin ei leh in te pawh a duat nasa. Amaherawh chu chu te chu chung ho chu thlawhna ticket hi Kawlpui atangin Kalimyo atangin Rengun hi nuai nga chuang a ni mi pakhatah. Chhungkua chhungkuain an rawn tlan thei tlat. Chu chu Kohhranin ral tlan tiin a lo hmuak a. Amaherawh chu Tahan leh chhe velah thlawhna chuan man chu sawi lo. Motor man hi Rengun thlengin zan thum vel an riak a kawngah nuaih hnih lek a ni. Chu pawh nei zo lo, tlan ve thei lo Tahan leh chhe vela khawsa mai mai an tam lutuk. Chu chuanin raltlan sum tanpuiin an dawng hauh lo. Hmanni lawka thil thleng a ni a, a rawn thleng thlawhna chuan man nei chhungkua chhungkua a Rengun rawn lut te chu a chawtui ber ber. Thawmhnaw tha tha an lo bel a, tun hma an tanpui thin. Rethei zawk te, hmeithai te, sikul kal thei lo te kha kha tanpuina kha an ti tawp a, khawnge Kohhran Committee in i rel ang u raltlan te tan an tia, raltlan tanpui nan sum an pe chhuak zawk hlauh a ni ve thung. Chu khawvel hi a mak a nia. Rangka chak thi nen zungbun nen a tawi zawnga sawi chuan an hausa lutuk. Tuna Rangoon a rawn tlan thenkhat te chu concrete building an lei hmiah hmiah mai. An zam lo, nuaih sangkhat man lei te, nuaih zariat man lei te. Chu chu Kohhran chuan tanpuiin a lo pe let ling zawk a. Chu chutiang chuanin a Pu Sailova sawi tak kha nia kan sawi goal tum chu. Rethei kan awm ang. Hausa kan awm ang. An duh duh an pawt thla a, an lei a, discount pawh an dil lo tih ah khan Pu Sailova pawh a sawi sual lo, a sawi kha dik duhsakna tawngkam a ni. Sawisel tur ka hre lo. Amaherawh chu ka sawi duh zawk a chu, chutia raltlan mi hausa leh mi rethei kan inawm pawlh vek ta a, a Mizoram zawk khanin A lo thliar hran dan kha thiam ula, a fuang em aw ka ti a. Nichina ka. A lo thliar hran dan kha thiam ula a fuang em aw tih pawh hi a awm ve reng a, amaherawhchu inthliar hran dawn chuanin a buaithlakna chan chu awm mai thei a ni. Pu Vana Sailo khanin an duh dun pawt thla a tih te leh khami a raltlan chanchin a sawi kha ni a tuna Pu Nguna sawi kha dik chiah. I Pu Vanlalsailo khan a sawi dik chiah tih kha a dik a ni. Pu Vanlalsailo khan a thahnem ngaihna avang leh an awm dan tur a nih dan tur dik taka thil kal turin a ti vangin leh infuihna thu te pawh a ni ang chu. Khatiang kha Burma raltlan te ho hriat tur leh anmahni chipui te ho midang dang hriat tur ang kha khatiang chiah khanin duhsakna tawngkam kha a hmang a. Khami tak kha raltlan thenkhat khanin an rilru an lo pawm dan kha a dik lo tlat mai a, khami kha dik loh tur pakhat mah awm lo a ni. Induhsakna tawngkam a ni a, amaherawhchu an beng atangin engti nge mi thenkhat chuanin pangngai takin an lo ngaithlain a dik alawm an ti a, then erawh chuanin an lo huatpui bawk a khatiang kha a ni a. Tin, Pu Vanlalsailo kha chuanin khatianga mi hausa a va sawi a kha a zawng zawng chun an lo hausa lovang, amaherawhchu Burma raltlan mi hausa tak tak ti a, A nawlpui anmahni a sawina tawngkam kha a hmang lo theih lo, keini pawn kan hmang tho ang. Kan sawi thin a, Burma raltlanah hian mi sual, mi tha lo, mi rilru dik lo, thil ruk hmang, damdawi tih hmang an awm nual a ni. Khami vang khanin a fela te hming an ti chhe thei, engvangin Burma raltlan tiin kan sawi leh vek tho. Sawi loh thei ni si lo a. Burma raltlan tih a sawi a ngai miau sia, khati ang chiah khanin tuna a hausa leh sum nei deuh te khanin dawra thil an lei nih pawhin an lo hmang pup pup ta. He tlama a rethei te kha a hranpa zuk sawi leh chuang vak ngaihna kha he lama a rethei te zawk ho kha han sawi hrang kilh kelh lem lovin Burma raltlan tiin a khaikhawm nan a sawi loh theih lova, tuna Pu Nguna rawn sawi ang khanin anmahni hi han thliar hran thei dan chu awm se chuanin duhthusam a ni a, amaherawhchu A har deuh angem aw chu ka ti ve deuh. Kan sawi ang khanin mahni khawchhung, mahni kohhran lawina ah i ti mai ang. Mahni pian leh murna ah te ah motor pawh kan nei alawm, bank ah nuaih sang tel kan dah alawm ti ho chuanin Mizoram an rawn tlan pawhin rethei deuh chuan an awm dawn lo. A then te chu an fapa, an fanu te USA ah 2, 3 nei an awm. Chung ho level a khatia Min vai hmat a min thlir vek kha chuan a in ti fuh ka ring lo va. Chuvangin an hausa lawm i tanpui duh tawh lo ang u tiang zawng kha ka hlauh ber a nia maw? Khawngaih takin han dawn chiang ula. Chu ai chuan a ral tlan theuh theuh ah khan a tu nge hausa a tu nge fai tham dawh aw heng sikul kalna pawh nei lo. In leh lo pawh nei tawh lo, beisei tur awm lo, hawnna tur pawh nei lo kha lo thliar hrang thiam ula, Mizoram chu department a tam a, tlawmngai pawl pawh a tam a, Kohhran hmalakna te in Pu Sailo a sawi ang khan maw, concert te an nei a tikhan raltlan tan ah tiin sum te an khawng a, lawmawm lutuk ka ti. Amaherawh chu khatia a hausa USA a fate awm, Singapore a awm duh duh lei thei, te chhungkua atanga kan vaia min teh dawn chuan Mi harsa tan ah na dawn lutuk. Chutiang ni lovin yma khawtin ah awm bawk a, a department kha siam raltlan buaipuitu department siam ta ula. Hausa te, rethei deuh te tiang khan sikul kal thei lo a, heng ho hi chu tanpui ngai an ni. E, hei hi chu raltlan a ni nan a hausa khawp mai, an khawsak danah a sanga man pawh, singkhat man pawhin an luah thei a. Tiin a list kha lo nei mai zawk ula a rem angem aw ka ti a. Chuvangin kha lai te ah khan keini Myanmar lam kan chin unau te pawhin eh khatianga inhnial buai nai ti mai ang a lo awm phah na chhan kha chu kan thil thlir dan kha fuh lo palh mai a ni e tih hi ka sawi duh a ni a. Chuvangin Pu Sailova thusawi pawh a kan thlir ve na ngiang mai. Vawi hnih vawi thum lai kan en nawn a, hmangaihna tawngkam a ni. A tih fuh lohna te chu khatia hausa hnih khat, chhungkua nei tha, chhungkhaw nghel nghet atanga a rethei thlenga min tham vek na kawngah khanin a ti fuh lo deuh em aw tih te kha nia. Chuvangin khawsa thei deuh te, ei in tui tui ei thei deuh te, a Aizawl khawpuia duhtawka taxi pawh hawh thei i ti mai ang, khawsa thei te nena kan za vai level a min teh dawn a nih chuan min teh fuh lo deuh ang tih te kha kan sawi duh a, a then tam tak te chu hawnna tur pawh nei tawh lo, belh fak tur pawh awm lo, chhungkhat laina pawh nei lo an tam lutuk tih kha kan sawi duh a. Chuvangin Zoram unaute min lo dawngsawngtu khanin a thliar hran dan lo thiam ula a tha ngem aw ka ti a ni. Tin, Pu Sailova sawi kha hriat zauna tan han sawi mai mai ta ila, ka sawi duh pakhat chu nia, chhungkaw tam tak hi Australia awm te kan sawi tawh ang khan foreign a awm deuh hi kan tam zawk a, Burma chuanin fate maw kan thawn chhuak a, nia chhungkaw tam tak hi chu faten eng anga an thawn pawhin hmasawn thei hauh loh hi kan awm. Chuvangin Pu Sailova sawi rual khanin han tui hnih ta ila, kan duh duh kan lei, Tahan leh Kawlpuiah pawh a tui tui ei kan ni. Aw, in faten kawl ni chhuak chhiarin zan dar 12 thleng te hna thawkin thahnem an ngai a, economic hi thiam rawh u te ka tia, tin, Kawlphaia tlang mi awm, keini chin mite hi kawl tawng thiam lo te kan tam a, ka an sawi duh chu khatianga foreign a fate awm pawisa nuaih sawm tel rawn thawn thei te kha bank ka hawng anga, bank account ka siam anga chutah chuan hei in a dah chu a bo thei a, in te pawh a kang thei a tia ngaihtuah thlip thlep te hi kan tam lo khawte lamah phei chuanin a nachang pawh kan hre lo. Thawn zat zat hmang hiau hiau mai. Duh duh pawt thla tih ah khan aa zir chu kan ngai nasa, zirtir kan ngai nasa. Chhungkaw tam tak kan problem a ni kha kha. Mi thenkhat chuanin ngati nge mawni kan ra thei an ti si a, Burma an awm a, kan ra thei an ti si a, raltlan an awm nual bawk a, ih America ah te an indah thei a, Australia te an indah thei a, then chu Europe lamah te maw khatiang khan An awm thei tih hi tawngkam ka hre zauh zauh thin a, an awm dan hi direct a awm an ni lo tih hi a tlangpui kan hriat a ngai a ni. Burma ral tan pawh ni mah se ral tlan lem lo pawh khi lamah rethei takin an lo awm a, retheihna ata han changkan chho deuh duh te chuanin an awmna Burma atangin an thenawm ramah an insawn a, inhlawhin an kal a, an inhlawh chho zel a, a ai hla foreign ah a in upgrade zel a nih chu tikhanin a tawpah chuanin America te, then chu Australia te tikhan Europe ramah an thleng thla thin ta a ni. Khatiang kha a tlangpuiin an kal dan phung chu a ni thin a ni. Chuvangin hei Rengunah pawh kan thenawm hnai vai ti mai ang, hla vak lo. Darkar khat kal vela kan thiante pawh e khawnge i fate chu hei pakhat hi Australia a awm a, pakhat hi Korea a awm a, e in va hausa awm ve ka ti a, e hausa thei lo. Engvangin nge a nu khanin a duh duh thawn zat zat lei mai ti ri zung zung, thawmhnaw pawh lei zung zung, kar hnih khat a hak chuan thenawm te pe leh mai. Pawisa hi tian ka lo khawl anga chutiang ka ti anga economic takin khawnge i khawsa ang u. Kan fate pawh a nupui fanau an neih hunah Mo man te Burma ah chuan senso a lo hau tak a, hetiang hian i ti ang aw tih a awm lo. An thenawm nun min hrilh danin an fate hi an hlawh tam alawm, motor te pawh lei thei tur an ni nain nu ber hian an fanu a naupang ber hianin sikul a la kal a, pawisa hman an thiam lo va, tiang hi an dinhmun a ni e tiin thingpui dawrah a ruk tein min hrilh a. An tam mai sawi turah phei chuan kha kha Pu Sailova sawi duh duh pawh thlak, economic pawh thiam lo te pawh an lo ni mai thei. Tin, economic pawh thiam chhungte nena a in duh duh kha lo ei rawh u, ral in tlan sia in lo ri thei palh ang e, in rilru te a a lo beidawng ang e, nuam takin lo khawsa rawh u tia an thu hnu a hmang te pawh an awm mai thei. Chuvangin. Khatah khan unau pianpui, kan Zohnahthlak, kan Chin unaute leh Mizorama kan unaute hetianga online-ah, internet-ah tlemin kan han inhnial deuh a, kha kha pawi pawh ka ti a, eng emaw thu inhmuh thiam lohna mai a ni, a thu a ho lutuk. Pu Lalduhawma sermon ang maiin thil te reuh te hi Lal Isuan a ngai pawimawh a tiang te ang kha nia. Chuvangin a thu hi kan en nawn ve a kei pawhin thiante an sawi tak viau si ah chuan Rengunah pawh sawi a hlawh ve nasa. Chuvangin kan thlir nawn thin Pu Sailova khan thiam lohna nei lo min duhsakna a ni ka tia kei chuan. Chuanin Pu Sailova ka hmuh danah nizana ka rilru a lo awm chu. Khatia a video clip an rawn post khan ka lo save nghal a, kan en nawn leh thin khawi lai nge tawng dik lohna, khawi lai nge min hmuh sitna, khawi lai nge refugee te a tham lo taka sawina tih kha kan thlir nawn thin a, keima mimal ah chuan ka hmu lo, duhsakna vek a ni. Pu Sailo khanin duhsakna tawngkam tha tak mai kha ti khanin a rawn sawi a, tawngkam a rawn nei viau a ni. Burma raltan thenkhat chuanin inhmuhsit nan te khan an lo ngai daih a, a zia lo khawp mai a. Khami thusawi khanin a dik lo zawnga ngaithla khan awm tlat mai a ni. Tin, Burma raltlan a sum nei te kha a ni, Pu Vanlalsailo kha chuan a sawi ngei a ni. Nichina ka rawn sawi ang khanin Burma raltlan a nih miau avangin Pu Vanlalsailo pawh khanin Burma raltlan a ti lo thei lo a, khatah kha chuanin a rethei te ho kha an lo inngeih bel te pawh a ni mahna. Amaherawhchu a hausa zawk te kha duh duh lei thei, duh duh pawt thla thei te kha a rawn sawina zawk ki a ni. Tin, ka sawi tum zawkah chu nizanah chutia ka han en nawn en nawnah khan a Pu Sailova hi tawngkamna tak takin kan chhin miten lo ti mah se, Lalpan Josefa dinhmunah a dah dawn a ni hi tih hi ka rilru a lo awm a. Josefa te pawh tun ang hunah han chantir dawn ila rapthlak a ni. Unau pianpui ngei ngei te pawhin a sumdawng hnena han hralh daih. Malaysia agent hnenah emaw China agent hnenah maw kan unau te hi hralh ta ila, e nang hi maw min hralhtu rawn hausa leh viau sela tiang te khan kan ngaihtuah a. Chuvangin Pu Sailova hi min lo duattu, raltlante tana pawh concert lo huaihawttu Lalpan a dinhmunah hian Josefa dinhmun a dintir dawn a nih hi tih lam kha ka rilruah nizan chu a rawn lang nasa a. Chuvangin he kan inhnialna neuh neuh hi keima mimal ngaihdan chuan thu dang a awm lo. Economic-ah kan thiam lo a, tin a hmang huau huau thei tur khawpin a thente chuan lo hausa a nia, Rengunah pawh ral tlan ve ve kan awm, a then chuan building an lei mai, motor te pawh an lei a tih te kan hria, tukin zing ah pawh kan thian pakhat chuan e hei kan inhnuai te chu nimin khan nuaih zan rawn thawn a USA atang an ti mai a ni, chu ral tlan ve tho an ni, kan hnungah nuaih zahnih an rawn thawn bawk 300. Pitar leh putar e ti mai ang an pa kha tar deuh tawh a chu an re thei lo lutuk. Chutiang chu raltlan dinhmun theuh theuh a kan in an lohna kha a ni a, chuvangin Mizoramah pawh Khatianga a hausa level in min teh phal lo hram ula tih kha ka sawi duh zawk a nia. A then te chuan lo hausa ang rethei tak tak te kha a hausa leh rethei kha lo thliar hrang ula, a dah dan, a enkawl dan tur kha lo thiam zawk ula a fuang a tih kha keima mimal hmuh dan leh ngaih dan a ni a. Chuvangin vehbur te pawh inkhawn a lawmawm khawp mai. Mizoram lo chuan kan khawsa thei lo a tak tak thil a. Tun hma atanga sangkha zakua sawmsarih atang vawiin thleng hian Mizoram hi a che pakaiin kan kal a, naupang puitling putar pitar thlengin chuvangin mi tam takin mi hmuhsit an ching, Burma ho tih te min ti tih ah pawh a khang lam kha chu a dikna lai pawh awm mai thei, kei pawh ka lo khawsa ve tawh a sanghnih kum atanga hnih li thlengin. Hmuhsitna lai te pawh chu a lo awm mahna, amaherawh chu kan mittui tlakna leh thihna te chhiatna te kan han tawn tak tak hian Fahlam lam unau Tedim, Mindat, Zotung lam inhlawhfakna a nia. Chhiat tawk an tam mai ka tawng fo. Mizoram hianin unau en, pianpui enin min en. Tin, a tak pawh a ni. Unaute chu inhauh chang a awm, inhuat hlen theih a ni lo tih te kha kan sawi duh a, chhiat kan tawh pawhin kan hawnna tur kawng thlengin YMA-in min thlah a, unau enin min en a ni. A kara ah thingpui dawr, zu dawrah nangni hi Burma ho a ni tia lo sawi te pawh chuan awm ve e, mihring an tam tawh a, tin kawng lehlamah chuan khang. Thil thleng te pawh kha Myanmar atanga pem awm hlui tawh te tawngkam te pawh hi a ni duh fo. Chuvangin tlem azawnga inhmuhsitna te pawh chu lo awm mah sela, Zoram hi a nuam aniang, kan pem duh tlat mai, awmna hmun khuarna atanah pawh kan duh. Vawiinni thleng hian Kritian ram a ni a, tih kha kan sawi duh a. Chuvangin. Tun tuma thil thlengah hian Pu Sailo te paw'n lo en ngei sela ka duh a, Josefa dinhmun a Lalpan a hlangkai dawn che ni. Ropui takin Pu Tluangte sawi angin Lalpan a chawi tawh mawi lo an awm lo. Harsatna leh hmingchhiatna engemaw demna neuh neuh i lo tawk a nih pawhin keima mimal takin i video ka lo thlir a, ah sawisel tur ka hre lo, hei hi kan intih palh thu a ni tih hi kan sawi ve duh a, amaherawhchu a lo haw duh. A huat dan kawng an lo hria anih pawhin ka dem chuang lo. Kha kha chu mimal ngaihdan a ni ve tawh a. Keimah mimal takah chuan kan thlir vang vang a, lehkha thiam te in ni a. Lehkha thiam in mi an hmusit mai mai ngai lo. Khawia pawh hei ka zin hnem ve a sing eng e, heng Asia ram chhe velah hi chuanin a lehkha thiam sang chin te, nihna nei te, zir sang tawh reng reng hianin mi an hmusit mai ngai lo tih hi kei chuan ka vawng ve tlat a, keimah pawh hian lehkha thiam sang ka ni lo, khualzin ve mai ka ni. Chuvangin keima tawnhriatah chuan Zoram kan unaute lehkha thiam mifing mifel te hianin a min hmuhsitna tawngkam chutiang taka tun tum ral tlanna chungchangah phei chuan min lo khawngaih zawk a ni tih hi ka hmuh dan a ni a. Chuvang mang ang rethei mittui tla tlan min lo hmuh sit na tur hi ka hre lo a ni, sawi nawn sawi nawn mai ila, sawi leh sawi hnu. Chuvang ka chhui ka chhui a, ah mang angin kan tlan a, chutiang khatiangin min ti a, nangni hi chutiang min ti tih hi Mizoram chuan min tih phal hi ka ring lo a, hei Israel lam indona chanchin Mizo channel chu ka thlir ve nasa a, tawngkam bungrua ten thiam a, lehkha thiam pawh an tam a, kei chuanin ka hmu lo a ni. Min lo enkawlna ah lawmthu sawi tur hi kan ba zawk niin ka hria a, chuvangin mimal tin kan hmel a inang lo va, kan ngaihdan te pawh a inang lo ang, chuvangin kei chuan ka mimal ngaihdan takah chuan a Pu Sailova kha a thiam lohna ka hmu lo, a sawi sualna pawh ka hre lo. Raltlan hausa rethei kha kan awm a ni tih te kha kan sawi duh ve a ni e. Nichina rawn sawi, Mizoram hi a nuam a ni. Mizoram te chu a nuam a ni. Engvangin, Mizoram chhunga cheng keini Mizo te hi, a ram neitu te hi kan rilrui a tha a, kan rilrui a fel em a, chuvang chuanin ram hrang hrang rawn lut te pawh hianin. nuam an ti reng a ni. Tichuanin kan video te kha tikhanin kan duh tawk leh hnai anga tuna Pu Robert-ana a rawn sawi tang khanin viewer te khanin comment section ah khanin kan ngaih pawimawh zawng te leh kan rilru awm te kha kan lo sawi leh theuh dawn nia. Kha tih zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh phawt rawh se.